Hello chibei ule hei Losa nen kan rawn lang a maw eh Suzuki ah kan awm a tunah hianin ih department thar te kha reveal nan nei dawn a programme tawi te kan lo en dawn nia hei ka bula hi nakin lawkah foreign ah min awm san hmel sia aw kan lang dun tawh dawn lo ni te pawn a lang aw kan lo thlir dawn nia aw. Chumi zawhah lirthei hlanna hi kan nei anga, chumi zawhah cake zeina kan nei anga, customer te atangin zirna kan nei anga, chumi zawhah vote of thanks sawi turin Sir K Malsawmdawngliana, Sir MS a kan service manager kha kan sawm anga, chumi zawhah tawngtai rualna kan nei anga, chumi zawhah thingpui ruai in inchhunzawm dawn nia, chumi zawhah. a thei theiin thla a lak theih dawn tih kha kan sawi leh duh a ni. Chuanin tunah ih a khuhhawnna nei turin Sir Seppuia leh Pulos hnamte kha khawngaihin lo chhuak se la. Aw kan khuhhawng e. Hei ve la hi la hria em? Aw kha puak thei thil te kha khap hun lai nia amaherawh chu kha puak zo lo pawh kha lawm viau mai mihring thil siam a ni mihring thil siam hi famkim awm vek lo tih kha kan hriat tlan a tha a. Kan hlan tur hi pu van la hriat a le kut beng in lo lawm zel ang aw. Pi beisei. Pi bei. No. Awle a lawmawm e Pu James a an lawm e. A dawh leh a min sem sak turin kan spare parts manager Pu Alan fel kha khawngaih lo kal sela. Fel letting zawng in awm aw tikhan. Hemi zawha Sir Sawmtea manager kha pawh min lo chhuak sela. A letling. Aw a lawmawm e. Chuan tuna kan hlan leh tur hi Pu Biakthinhlima aw a koh a duh dan angin kan ko ang e Pu Kinga Keimi ani hi chu aw keimah hianin kan hlan deuh kher teh ang kan inpu tu bik riau. Aw tuna mi hi Suzuki LBS pakua ka lakna a ni e. Pu Vena info bikes kha a sawm reng e. Pu Si Lalnunzira khawngaih in. Kan sawi duh a, chuan khawngaihin tuna kan lirthei hlan te kha customer te kha khawngaihin hetah stage ah hian lo chhuak sela cake zeina hun kan nei ang a, khawngaihin. Le tuna kan china kan ko chhuah te kha khawp mai aw khawmai pi beisei te Aw vawn aw a thei thei khan vawn ula aw chem kha a te deuh a dar ah te khan a vawn theih nia aw tikhan aw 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 tikhan va vawn ve rut aw aw le a lawmawm lawmawm a ti te hian zei a midang pawh khan a zei zel thei a ni tikhan. Aw. E khai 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 ka la ka la ti dawn chauh. Umm a lawmawm le tikhanin thla lak ho na nei lawk ula. A danglamna lian deuh chu hei a headlight hi ni ta chuan a cover vel zawng zawng hi in facelift vek ta a headlight hi chu an rawn advertisement ah pawh an rawn tih kha maw dang hi chu engine vel chu ngai a mahse rpm vel kha an up hret a torque a tha hret an ti an la khalh ve chiah lo na chuan a ke hnung hi a hma a 10 inch ni thin kha hei 12 inch a hma ang khan a ke hma hi 12 inch ania ke hma size tho hi a ke hnungah hian an rawn hlang tawh bawk a silencer cover dang a hei danglam vek ani keyless an rawn ti tawh bawk ta hei remote khan a chahbi pangngai kha a awm tho bawk ta maw hei keyless ania dang chu ngai a current a awm lo leh tawh va ninawm ve. A hma hi nalh khawp mai hei indicator vel pawh hi nalh umm hei hi an maxi scooter lian ho ahh 250 leh 400 design ang khanin an rawn siam tawh a a nalh khawp mai a grab bel pawh hi a dang nice tak a ni. Han hawng teh eh han hei leh lawk teh boss hemi herh khan hei hi a tanky bei dang dai tawh ve aw ah external external tank lid kha ni tawh ta ni chu hei a mawng ah smart generator start chin ang lo start rawh le chahbi hi maw hei hi awm tho ai hei hi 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 eh a seat ania push tikhan tikhan a on chiah theih self rawh self rawh a self theih. Smart generator lo a smart lo ni kha aw silent start lo ni hi chuan TFT display kha hmang ve tawh bawk ta hei nalh khawp mai smart smart generator kha maw ka ti a ni lo ni hi hei maw tikhan kan off a hemi push zeuh khanin a ni chu. Bartman Street hi variant thum a awm a, a base model chahbi hmang chi a nia, EX leh TFT tih khan a rawn awm ta a, chuan a trunk a hi a rawn zau ta em em mai a, hei hi a tanky kha a chhin kha seat hnuai awm tawh loin a pawnah a awm tawh ta kha vang khan a trunk te pawh a zauh phah ta a, a suspension a hnung pawh hi an sawn hret a poster an tia kha vang te pawh khan a sawh hi a nem sawt a ni. LBS Suzuki ah a lei theih reng a, loan pawn a finance thei a, tilaia contact kan tarlan ah hian a biak thei a, EMI pawn an pe thei a, EMI kher lo pawn cash down pawn LBS Suzuki ah hian entik lai pawhin book ngai loin a lei thei a ni. Ih a in lo on a leh hi tikhan off nuai khat singli leh sang sarih chahbi awm kha a awm bawk ta pangai vek kha maw kha kha a tlawm hrep ta ih a dang chu a inang vek hemi chahbi awm leh TFT display kha a nia hei bike dang pawh Suzuki hian a awm a hei vawiin chu kan ri luai luai mai a staff zawng zawng nen ti laiah min rawn sawm ve a. Ihh Birdman hi hei hetlai hi lianpui kha a awm a maw hei kan khalh chhin tawh a 250 Birdman kha ania nuam khawp mai hei lunch te kha an ei reng a aw i cake ei lai te kha. Hei subscriber te lo awm zel a min awm min lo be thin a nuam khawp mai ih barman hi Mizoram ah hian kan hralh an hralh nasa a ih Japanese te pawh an rawn kal dawn a umm hemi barman Mizoram tlang rama rawn khalh chhin a eng nge an review tih kha an rawn hre duh a. An mahni Japanese ho pawhin a an khalh tur liau liau a kha sawtah sawn an rawn an rawn dah a mahse en kha an phal chiah lo an khuh tlat a maw eh kan hotu te hian chuvang chuan department research nei tur hianin Japanese te pawh an rawn kal dawn a Mizoram hi India ram state a an hralh hnem ber avangin an rawn ngai pawimawh a nih chu. Tilai hian hei an la zi nuaih nuaih mai nuam thin khawp mai a lei theih reng a hei buk ngai lovin an hralh chhuak nghal a vawiinah pawh sawm an hralh chhuak nghal a chu chu a duh kha chuan lo kal ula engkim i lo ti fel dawn nia umm lai bawh u hetlai hianin chinghanin an subscriber kha a awm bawk a. Ka. Thank you lutuk. Nge soi dui nei mi. Ka nei tha ve kha. Hmm. Tak tin alo. Nang i hmel tha lo. Eng ka nghal do mi. Ka nghal do. Ờ. Hello. Anh em boss, bye bye. Hmm. Đây đây. Signing out from William Bolte. Peace. Oh, bye bye.